Kianga ka lo kal a, ka en che in ngaih la tham i lo ni ta a. Ka puan ka zawn chia i saruak chu ka khuh tawh a che. A ni, i hnenah chhia ka chham a, thuthlungah ka luhpui ta chia, ka ta i ni ta e, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. Le Lalpan a thu kan chhiar kan sawi tur te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Amen. Unau duh tak te u, vawi hniah hian leh thuthlung ram avang hian aw ni chauh ni lo, hmanna Bible rama mite pawh kha an tih duh dahna leh hrehawmna te an lo tuar a. Aw hrehawm tam tak tuarin martarin he thuthlung ram avang hian Lal Isua min an ṭan avangin zirtirte zawng zawng pawh kha thih dan pangngai ni lovin an lo martar tawh a. Martarte thisen leh Kalvari Isua thihna thisenin a bual chhuah thuthlung ram a nih avangin he thuthlungah hian a tel a ti thei kan ni lo tih hi hre thar leh teh ku khai. Aw zaninah hian Ezekiel a ziakah chuan I kianga ka lo kal a, ka en che in ngaihna tham i lo ni ta a. Ka puan ka zawn chia, i saruak chu ka khuh tawh a che. A ni, i hnenah chuan chhia ka chham a, thuthlungah ka luhpui ta chia ka ta i ni ta e. Lalpa thuthlung avang Lalpa ta te kan ni e. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Khawvelah hian hlim chhan tur te, khawvelah hian ropuina te kan zum thin a. Mi vannei ni te kan duh thin a, mahse unau duh tak te u, aw Lalpa thuthlung avanga Lalpa ta ni ai ropui i eng thil mah awm chuang lo. Vannei hian Lalpa ta kan ni hi kan van vannei teh lul em. Aw he thuthlung avang hian he Pentecost sam ngei pawh hian nasa takin tih duh dan a a tharum thawhna ang chuan tuar lo mah ila, Hmuhsitna te, miten a chhe lam teh khin nana min hmanna te, aw vawi nge hian sawichhiatna te, comedian search te pawh in ila UPC chu kam chhe tleuhna kan ni. Tiang chuan zurui te te pawh mi pangngai vak lo kan ngaih keimahni aiin hnuai nung zawk a kan ngaih te pawh hian UPC tih chuan aw fiamthu tawh nana nasa takin min hmang thin. Vannia khian unau duh tak te u ka ngaihtuah thin a. Heng hmuhsitna te leh aw nuihsatna te fiamtu thawh nana min hmanna zawng zawng te hi kei chu kan dik zia hnem nghet tuah ka ngai thin. Engtiang rawng kan bawl sak Lal Isua Krista pawh hi maw khawvelin an duh lo va, khawvel hian hmusitin an ti elsen a, khawvel hian hmusitin chil an chhak a chu mai ni loin an kheng bet asin. A zuitu te phei chuan hmuhsit nei kan tuar ngawih ngawih dawn lawm ni? Vawimia hian Lal Isua mah an hmusit a nih chuan, Isua mah an kheng bet a nih chuan khawvel mite hian Pentecost mite chu min kheng bet nawn fo ang. He khawvelah hian ropuina nei lo mah ila, he khawvelah hian kan chan tha rih lo mah se, Nova chu tui let ni a, Pathian thutiam a lo thleng a tui letna nia chuan tumah Nova kha mi an ti tawh lo va, Nova te chan a lo tha ve tawh. Pathian thutiam a lo thlen a, a lo kal lehna ni ropuia chuan UPC te hi tumah an fiamthu thawh nan min hmang tawh lo vang, kan chan a tha ve tawh dawn a nih chu. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Chuan chuan unau duh tak te u, he thuthlung neitu kan ni hi kan van nei. Mahse kan van neih viau rual hian Ka sawi fo a, Zotlangah te pawh ka sawi tawhin ka hria. Vawi ngei hian thuthlung avanga min hmuhsitna a awm a, thuthlung avanga fiamthu thawh nana min hman a awm a, mahse thuthlung avang pawh ni lo, kan chet thiam loh em vanga min nuih sawhna ti tak nu ho khawmpui tur aw Tripper-ah in lo inphur a, inkhung var ve vo bawk sia. Tripper trip khat kha khawmpui kal tur khan inphur teh reng. A thlalak kha Facebook-ah te tar nasa bawk sia, an edit peih em em a chang leh hrem hmun an tlan liam tir a chang leh London kawt laiah te. Invan inkhawmpui hla em? Aizawl kan ni keini chu chipper hman miah lo tur khawmpui kal nan a tih chi loh. Vannia hian he thuthlung ram hi unau duh tak te u, naupang te leh thalai rual te pawh Aw UPC BMT an ti a, an zawh cheu hian eng kohhran nge in nih an tih te hian in sawi zak deuh thin em? In thiante mi changkang deuh leh mi hausa leh mi lian te, mi ropui te bulah khan UPC in nih thu te in zahpui deuh thin em? In tim deuh chawi chawi zel em? Mithi ina leh khuar ina kan pastor leh tirhkoh ten thuthlung an sawi te hian in lo tim deuh ui ui em? Vawimnia hian Lal Isua Krista hi mualphona zawng zawng tuarin he thuthlung hi Lal Isua Krista hian min pe a, mualpho pui ngam lo chu ka baptist duh lo ka ti thin a. Vairengte ah nu pakhatin I rawn kal hma tang tuin i rawn kal tur hi Lalpan min hriat tir a, tawngtaina ah thupuan ziak eng emaw ni kha a sawi a, chumi hmang chuan Lalpan i lo kal tur hi min hrilh a. Tichuan, Biakinei sermon te ka thinlung ah rawn thleng a, i kutah hian Isua ming baptisma ka chan a ngai ni a rawn ti a, inthlakna nen a rawn kal vek. Ka sermon thuthlung sermon ka sawi laiin a tap char char. Biakin kan chhuak a. Chung thu chu min hrilh a, baptisma min chantir rawh a ti a. Ani leh UPC a i awm dawn em? UPC awm lam chu ka ngaihtuah lo. Baptisma chan tur erawh chu Lalpan min hrilh a, ka tawngtai pawhin lukhum var ka khum ngei ngei thin. Ka pi, baptisma chan turin a ti ringawt lo che a, UPC te chuan lukhum var an khum thin. Lukhum var chuan Pentecost ram a entir a, baptisma chauh ni loin Pentecost ram hi Lalpan a kaw hmuh tel che ni chu. UPC a awm dawn lo chuan ka baptist thei lo che. Isua hming baptisma chauh duh a hming khawtlangah thenawm thenawmte zinga mualpho pui ngam lo chu ka baptist ngai lo ka ti a ni. Chak zawih zawih hian baptisma chan min dil. Ka duh chuan ka baptist thei. Ka record ropui nana pawh hruaitute pawh report ka pe thei. Presbyterian atang chumi chuan baptisma rawn chak ram la ang pawn ka in report thei alawm. Mahni district Pyuani camping ah pawh nei unau papuia te councillor an ni a. Pawl dang reng reng UPC an awm dawn lo chuan Isua hi in mualpho pui ngam lo va, a nih nih in nih pui ngam lo a nih chuan kei chuan ka baptist dawn lo chu an in ngaihtuah a, thuthlung an hmu tawh si. Engkim huamin a hming ka sawi ang pa enga chuan UPC a awm lo baptist na chan mi rawn dil mahse ka thei lo ka ti a. Tichuan an inngaihtuah tha leh a, baptisma khur kan hawn laiin ka chang dawn tih pawh min hrilh lawk lovin a rawn kal a, a rawn chang ta a. Ina haw chu a nu leh pa ten an lo nawt chhuak ka ni. Vawnni ah hian he thuthlung avang hian engteu maw a mak asin, an fate khang pa enga te pawh damdawi a dik an ni a, Zurui leh damdawi etika an awm mai mai kha maw an hnawt chhuak lo va, mahse chung thil zawng zawng an han thlah a, Isua ming baptisma an han chang an han hnawt chhuak leh si hi a makin ti ve thin em? Isua ming i miten an duh lo thin alawm mawle. Pentecost Kohhran hote kan danglam na chu Isua ming putu kan nihna hi ni. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Amen. Engmah danglam na kan nei lo. I kapoda ropuina chuan Israel a chhuahsan ta. Filistia mite leh Israel mite an inbei a. Filistia sipaiten Jerusalem ata Lalpa thuthlung bawm an la chhuak a. Lalpa thuthlung bawmin Jerusalem a chhuahsan ni ah chuan Ikaboda Finehasa fapa kha a hmingah Ikaboda sak a lo ni ta. Ropuina chuan Israel a chhuahsan ta. Pathian thuthlung bawmin Jerusalem a chhuahsan avangin a ti a nih kha. Pathian thuthlung bawm tel lo chuan Israel mi khan ropui nan nei lo. Pentecost Kohhran UPC te hian Isua hminga sual ngaihdamna thuthlung tel lo hi chuan ropuina kan nei lo. Kan ropuina leh kan danglamna chu Isua hming pua sual ngaihdamna baptisma kan channa hi ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Khawvel hian a duh lo fo ang. Mahse Bible a mite pawh hian an lo tuar thin a lawm mawle. Nangin kan vel a mite sawi chhiatin min awm tir a, kan bep vel a mite hmuhsit leh nuihsanin min awm tir bawk a. Nangin hnam tin. zinga a chhe lam tehkhinna min awmtir a, mitin zinga mite lu thinsanin min awmtir bawk a. Ka zanei nilengin ka hmaah hian a awm thin a, ka mualphona hian mi khuh zo ta. Sawinawntu leh sawichhetu aw avang leh hmelma leh phubalatu avangin chung zawng zawng chu kan chungah a thleng a, nimahsela kan theihnghilh ngai lo chia, i thuthlungah hian a terin kan ti ngai hek lo. Kan thinlung hi a hawi kir lo va. Kan ke pen te hian i kawng te chu a pen san ngai hek lo an ti a nih kha. Vannia hian Pathian kohhran ho te u, he thuthlung ramah hian a dirin lo ti suh u la, UPC mi te lo zahpui ngai suh u. Miin UPC mi em an tih chuan ni e, chuti chuan Isua chu Pathian a nia maw ti chhunzawm mai rawh u. Nu ho pawh pawl dang nen in inhnialin sawi tur Pathian thu hriat tawh loh pawn ka lei hmawr chuan a hria mawle tih talin tang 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 lo hrap hle tur. Mahse UPC ruhkawl ringawt ni loh tur, UPC ruhkawl ni lovin Lalpa thuthlung ruhkawl ni tur. Thuthlung avanga UPC ni tur. Nu leh pa avanga UPC, nupui pasal avanga UPC ni lovin Lalpa thuthlung avanga UPC. Chu chu zanin a van pawimawh em? UPC ah ka hruai lut che a, ka ta i ni ta min ti lova, thuthlungah ka lupui che ka ta i ni ta min ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Purinte te chuan an zahpui lo hei hei khawp a. UPC ka ni hi ka lawm lutuk a, ka mur er er a ti. Ka pheikhawk ah hian UPC rinte UPC tih in print sela, Zion Street chu tah chuan kal ila in print thla char char sela ti a ti. Sermon tih tawp nan ka sawi lut ang. An nu Doctor Lalhmasa hi Pu Rinte chu hei Pu Hma ten an hre chiang ang a, a tawng rang si a, rin hman hmaw an ti thin a tawng rang lutuk a, mai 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 ti an nu, mai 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 first love ka nei a, first love ka nei a, i thing em i thing em, sawi rawh sawi rawh sawi rawh, i thing em, an nu lah hi a fing a, Doctor a i nei lai an ni, e ko Rinte. Nang a first love te chu kei nih thik rual a ni hlei nem lo tia. Ka thik lo maw, thik lo maw, ka first love chu, ka first love chu Isua nia, Lal Isua nen hian baptisma khur ah an che sual tawh a. Sawi zung zung mai ni Purin te chu. A ril asin, Isua nen baptisma khur ah kan che sual tawh a tih hi zahmawh thil a ni lo va, tuna kan chhiar kha i kianga ka lo kal a ka en che in ngaih la tham i lo ni ta a, ngaih la tham chu ngaihzawn rual ni tawh, a hma lam thu kha ka chhiar duh lo va, a sexy lutuk a, tleirawl chin sawi hna ni tak tak an in duh leh lo chhiar ve mai lo, chhia leh tha hriatna thiam nei tawh. Mahnia Isua hming lam na chang hre rual ni tawh, ngaih la tham puitling ni ve tawh tihna nih chu ngaihzawn rual tawh i ni a. Chutichuan ka puan ka zawn chia, Lal Isua'n a puan min zawn, Galatia pum thum chang 27 ah, Keini zinga Krista Isua baptisma chang apiang te chu Lal Isua Krista chuan kan inthuam tawh si a, kan fatir thuamhnaw, kan inneihna mo thuamhnaw, kan inneihna silhfen, aw ka aw chu Jakoba aw ni mahsela Esava thuam ka inbel si. He mihring lam aw, van lal ruat aw hi chu hmana zu in thin, hmana rinawm lo thin, hmana vai mar che ru thin, van lal ruata aw kha a la ni reng a, a la danglam lo. Mahse ka aw chu Jakob aw ni tawh mahsela, e fatir thuam Esau-a thuam ka inbel tawh si a. Fatir thuam avangin Jakob-a chuan a pa Isaka hmaah malsawmna a dawng a nih kha. Vannia hian kan mihring fel vang leh that vang ni lovin he pum. Bumtu a hian fatir thuamhnaw Lal Isua Krista hminga baptisma changa amah kan inthuam hian aw van Lalruata hi Lalpan a en tawh lo va, ka inthuamna silfen fatir thuamhnaw amah hming baptisma ka ha kha Lalpan a en tawh vangin chu fatir thuamhnaw vang chuan Pa hma hian malsawmna ka la dawng ve dawn a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan unau duh tak teh u. Aw, ka puan ka zawm chia, i saruak chu ka khuh tawh a che. Kan sual saruak zawng zawng Lalpan ama hming baptisma channa hmangin min lo hliah khuh ta. A ni, i hnenah chhia ka chham a, Lalpa hian a ringa baptisma chang chu ka chhan dam ang a ti avangin a thu phel tawh ngai lo va khan a siam che ama che hnan tiang khan Lal Isua hian a thu phel tawh dawn lo. Lir a nghing ang. Cham a tla ang, indo leh indo chu thang in hria ang, ang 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 tih chu Vanya hian a thleng dik zel a, a ring a baptisma chang chu chhandam in an awm ang tih pawh hi a lo la thleng dik dawn. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan unau duh tak teh u, Vanya hian he baptisma kan chan hian khawvel kan dam chhungin hlutna nei lo ang. Mite nuihsanna leh mite sawichhiatna bak kan phur dawn lo. Esauva nau Jakob-a hnenah, Ka fatir ni nei tunah hian eng atan nge tangkai? Ka ril a ṭam hle a ni si, a ti a. A fatir hnenah chawvawi khat eia hralh ang khan, Aw, vawinia hian kan fatir nina Lal Isua minga baptisma kan chan a thuthlunga kan nawmna hian khawvelah hian engmah phuar leh fanna min pe dawn lo va, ropuina min pe dawn lo. Kan fatir ni nei khawvelah hian engmah tangkai lo. Mahse pa hma kan inlan ni ah kan fatir ni nei la tangkai dawn a. Fimkhur ro chu ti lo chuan Esa vanga Pathian zah lo mi in lo awm dang e. Ani chuan a fatir ni na chu ngai nepin chawei khat ei a hral a. Chumi hnuah chuan malsawmna chu ro chun tumin tap chungin dil dil mahsela inlam leh na remchang a hmuh lo avangin pain a awm ta a ti a ni. Vaimia hian e i dam lai nge hian i fatir niin a ngai nei pah chawpawi khat eiin sum leh pai emaw nupui pasal emaw eng emaw vanga i fatir niin a i hral a nih chuan tap chungin nakinah pa hma ngaihdam dilin ṭhing ṭhin tap sawi sawi mah la malsawmna chu i hnenah pek a ni dawn lo. Chuan chuan unau duh tak te u, fatir nih na ngaisang a, fatir thuamhnaw in bel Jakob-a chuan bumtu aw mi tha lo tak khan fatir thuamhnaw leh fatir nih na ngaihsan na avangin a pa Isaka mah malsawmna a lo dawng ang khan van ngei hian keini pawh kan tlin vang leh kan that vang aw duhtu vang a ni lo va, a tlantu vang a ni hek lo va, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e tiang khan Kan bei nasa deng vang pawh ni lo, kan tih tha deng vang pawh ni lo, Lal Isua minga sual ngaihdamna baptisma changa thuthlung a awm. Aw Lal Isua Krista in thuam fatir thuamhnaw kan hak avangin Lal Isua hnenah malsawmna kan la dawng dawn, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan unau duh tak te u, aw thuthlunga ka lupui ta che ka ta hi ni ta e a ti a nih kha. Vaimnia hian Lalpa thuthlungah hian Lal Isua nen hian kan inhual a, chuti chuanin a nupui hual te kan ni a, aw kan tan hmun a siam a, chuti chuanin leiah hian sual tel lovin a lo lang leh ang a, a nupui hual ko ṭano te chu amah nena kumkhua cheng tawh turin Lalpa hian van chhum zingah khian min la la chhoh dawn a nih chu. Aw chu thu chuan lo inthlamuan tawn ṭhin rawh u Paula chuan a ti a ni. Lalpa nge chu au thawm nen Vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawltawrawt ṭi nen, van chhum zing aṭangin a lo kal leh ang. Aw, Krista muhil tawh ten tho hmasa ang a, keini nunga lo la awm reng ate nen hian van boruakah khian Lalpa hmuak turin anmahni rualin lak chhoin kan awm ang. Chutichuan kumkhua in Lalpa nenah chuan kan chawlh tawh ang. Aw, chung thu chuan lo inthlamuan tawn ṭhin rawh u. Maranatha, Isua lo kal leh dawn. Ringtu te kha an inchibai a, hi duhdahna leh hrehawmna tam tak an tawrh lai khan, Rom sipai ten a nasa taka an ngaihsak lai khan, engmah khawvela thlamuanna an nei lo, mahse thlamuanna thu pakhat an nei. Chu chu an inchibai a, Maranatha, Isua lo kal leh dawn tiin a inthlamuan thin a ni. Chu Lalpa fakin awm rawh se. Inchhungkua leh mimal nun kohhran ho zingah Lungngaihna leh manganna leh harsatna tam tak tuarin he thuthlung ramah pawh hian beidawng lek lekin i lo awm a ni mai thei. Mahse unau duh tak, Maranatha, Isua hi lo kal leh ngei dawn a ni tih hian lo inthlamuan thin ang che. Vawiin chu chu kan thlamuanna tur dik a ni e. A lo kal lehna beiseitu kan ni a. Aw mi thianghlim miten an duh loh khan van boruak ah khian Lalpa hmuak turin kan chho ang. Hrehawm mahsela hun a rei lo ang Lalma kan ding ang. He khawvel sual thim zingah tan do tute chu Aw Zion khawpui kan thlen hunah chuan Lalpan min lo lawm ang. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Tah chuan natna awm tawh lo ang, thihna ten thlan zan tawh lo ang a, nieng leh khawn var a ngai tawh lo ang a, chhun leh zan a awm tawh lo ang. Beram no an thah hnu, aw beram no an hliam hnu miten an duh loh kha chatuan Nin, Aw ram ni tla seng lovin Lalpan ro a rel tawng a, chatuanin kan khawn var Isua a eng reng tawh ang. A hmelthanna in khawpui chhunga en ang a. Hallelujah! Amen! Vawinne chu ram mawi chu thuthlung avanga kan chan tur a ni e. Hallelujah! Hallelujah! Hmuna duh tak te u, ka thlarau chu ram mawi chu zawng zel la. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Zanah hian unau duh tak te u chu hmun chu khawpui chang tura vawiin nang leh kei Lalpa ko te kan ni he thuthlung ram i mi ten duh leh hnawl thin mahsela Oh Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen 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 Hallelujah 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 Amen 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 Hallelujah Amen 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 Amen. Hallelujah Amen Hosanna Hallelujah Hallelujah Lalpa Isua ropui ber rawh se Amen Hallelujah Vawiinah hian Lal Isua Krista lo kal leh hma loh zo chuan Pathian kohhran ho teh u Kan fatir nihna hi i ngai nep lo ila, kan fatir nihna hi eng avang mahin eng thil nen mah i thleng lo ang u. Vanniah hian Lal Isua Krista ta kan ni a, he lei ram miten an hrethiam lo Lal Thuthlung fate kan hring nun a Lalram dan hi tisa mit leh beng hriatna mai zawngin a hrefiah zo thei dawn chuang si lo. Lei hring mi ngaihdan puhna tingreng ten min ti buai ngai lo. Vawiinniah hian Lal thu chauh enin zai kan vawr zel dawn. Unau Pamarin a hla in a tiang khan khawvel dan hi chuan he ram hi a hmusit fo ang, a nuihsan fo ang. Mahse van lam tih dan a ni. Keini tana chuan kan nunna leh kan van kai chaw a ni tih hria ila thuthlungah nghet Taka a der a ti lova, Pathian kohhran ho te kan ngheh zel theih nan Lalpan zanin kan thusawi te mal min sawm sak rawh se. Amen. Chu chen kut awm rawh se.